le ngai thatu te inwa yen chibai le ve kule tunruma chuan lal fanongil nei tak elai zai le doi thiam nu fa swal tak mai te chanching kha a chun chum na kalo soi le don ani kum chom pahni zet alo jal nuwa vo chuan doi thiam swal tak mai te nu fa vo chu puk chunga chuan vura chuan an la chang renga an mani ro chu an la nung ve renga an shan na pu al harfim ve ka chu wang chuan sheom an ti in an chunga thil thleng chu ti re dan tur an ngai tuan sa hle ni ni kha chu doi thiam nu chuan hun re tak a be to nuwa chuan eng tin tin mo a kut le lam zong chu vur tang chuan ala chuak thei ta a amai ro chu atak sapum puile a fanu pani te po chu vur laka tang chuan an lau zalen le theina turatan chuan thil eng mo tak ala ti nge angai ani chu tiang ang din mon shom taka den tier tu an nia wang chuan lal fanui elai zai le tu na apasal lo ni ta doi thiam alaman dara chunga chuan a thin rim em ema an chunga chuan phuba lak nge atum ru hle ni an nu ban le lam chu vur laka tangin alo zalen ta ni ti an han mo chuan durai le ebolai chu an lo lom em ema beijing na sang tak an lo ne ya durai chuan anu ne na chuan kanu min lo chua zalen ve vat vat te alo ti ya doi thiam nu chuan o katum men chu ni hi ma se chumi ma chuan alaman dara eng kha ka ne nge nge anga yani ti in alo changa durai chuan ma se chu enga tan nge ti in alo chota doi thiam nu chuan thil hi in wa han sha thiam lo thei tak em o ka fanu de chu in ni ve nge boxi alaman dara eng chu ka nei lawa ka thunun han huaya ka da thei lawa ne chuan kanin chua zalian ni pu in kan zalen rualin alaman dara chuan alo shile ngalanga engtin mo kan chunga thil chalo ti le nge tum do na sin chu wang chuan alaman dara lai chu ka nei nge anga yani a eng chu ka nei ya ka ti bol lo nuwa chuan ani chuan engti kong mai in kan nu fa hian min tina le thei to ngai do na wani atia afanu pakhat juk ebolai chuan chu engtin ngai ti nga kanu ti in alo zot vele a doi thiam nu chuan nang po hian eu naw nu ang thawin thil engma isha thiam le bek lawani himole tuna hian kan chua zalen thena turin ka ti turang ang te chu ka zo fel lek tu a lo en reng ula thil om dan dur chu in la thiam chop ve mayang ti in ashila afanu pani ten thil om zia an she thiam lo theilu tukle magic chung changa engma thiam thil an nei ve lo wang chuan alung oi lo hle ni tuna chuan lal fanungil nei tak mai lal fanoi elai zai le ama chan chuak tu tlangwa chanchin lam kha kan lo soi ve le to thunganga kum eng mo zat an jui nuwa chuan lal fanoi elai zai le tlangwa chu an lo in nei ve ta a an pani chuan nu pahlim le in mangai tak mai ni in fanu le fapa an nei to nge ni an chung kwa chuan chung ko hlim tak mai an ni a anin kom nge tlang em a an fapa chuan apa chunin magic aron thiam ve ngala an fanu ero chuan an wang thawin magic chung changa chuan engma thiam le shiat ane ve lem lawani ni kha chu an chung ko a lal in huana anin fiam ve lai chuan an fapa chu lowakal falin thingkunga sababu cheto tak mai chu a magic mang chuan alo siam tha a apa abula lokal chuan in ti thei takin apa ne na chuan kapa han en ve ma te sulai thingkunga sababu cheto chu ka magic mangin kalo siam tha chakani ti in alo shil ngal wata alaman dara chuan ka fa badu tak iti thaviau ni chuan alanga ma se khati anga lo ti tur khai ni lawasin atia mi pano pangte chuan ma se enga ti mo ka pa midang te champui chu thil thani lovem ni ti in alo jota alaman dara chuan
midang te champui chu thil tha chu ni te reng mai midang te champui hi kan ti tur ani reng ani amai ro chu tun chu mai thil ti kha chu tiang ang chu ni vela valom kan mijek te hi midang te champui nan le thil tha ti nan chau kan mang tur ani a chuan midang te kan champui don po in engtin ge kan champui na an mo dan chu siam ma sa kan tum phot tur ani sawati hian an sababu hi achia ani ti mu in an mani nge chuan siam chatum sela thil tha ani jogani an mani in an bu achia ni ti an siam male siam chatpu an tum ma a nangman ilo siam than dai awang khan tuna chuan an mo phurna an hlen ve na tur le an injir na tur thila chuan nangman ma lo la khalin ilo ti khal dai mai ni hi hei hi thil tha ni ngai chuan ka selawani areng thuwa tuna chang chuan leilung thil le zawate nung cha vel te chung changa hian lo in rol ve vak to lo turing ka du che ni ti in ashila mi panau pangte alama chuan aba chuan a haule a sei selwak anga ngain alung oi talawa jeluna takin lal in chung lama chuan aba chu alu tausan tani alamandara chuan alama chu thlem tumin a han suya ma se alama chuan alam ngak du chuang lawa chuda chuan alamandara le anupui lalfanu eliza e tuna lal nu lo ni ta chu anin tok ta a eliza chuan inin ti boy le ta ni mo inin hawem ni ti in alo chu ta alamandara chuan amijik mandan chung changa thil engi mo ka shila alung oi talawani kha ma se apoi lo alung oi vele mayang thinjim don po ni se antana chatura chuan thu cha kan shilin kan jil fo thin turani rengani atia lalfanu chuan kapwa endi kanu po in mijik thila thiam ve sin alautia alamandara chuan tak mo engtin ti in alo zot wata lalfanu chuan imu kapa voina jawrel na mona thil thleng chan chin ka shil veang che tia suin lal rel na pindan chunga thil thlen dan chu a han chui chan ta a chumini chuan lo nei tu pare thei tak mai le lere dor nei tu chu lal rel na pindana chuan an lo kala lo nei tu chuan lal nu hne na chuan lal nu za he lere zuar tu hian min bumani kumtam tak chung chu ka fanu te tan kalawin khol ve char to thina chuan tu na ken khol nga ve tuangin antan rang ka chak thi le rang ka chak zongbun le katuma adora hian kaleita a ani chuan zongbun le rang ka chak thi chu min lo pe in rang ka chak thi anga chui ero hi chu atak ni lovin alim mai alo ni chu kani chu ke ma sia dan le mudan chau po ani lawa lere chung chang shi em tu in alim nge ni ti afin fia to ni ti in lal nu ma chuan a chui ta a chutia han sei zo rwa chuan lere dur ne tu po chuan lal nu hne na chuan a thiam thu alo sei vele ngala nilo lal nu za ani hian du tin min mo pu mai zo kani kadura hian atak nge chau lo chu ka zuar ngai reng hleinem helo ne tu hian kan hne na ale to na poisa te khalak let le anu wang mai hin athil le to chu alem angin a sei mai ni hi iring lavani chuan isipai te hi kadora vakal ti rin kadora ka thil zor zong te chu awa in atak nge ve kan ni ti wafin fia tir mayang che ati ve ta sak maya lanu chuan asipai singa pakha chu lere dor ne tu dora chuan vakal tur le athil zor te chu alem chu lo nge yem ti chu wafin fia turin atir ve ta halani lalnu eliza chu mingil nei le mi thatak mai ani ba ka mi fing tak mai ani tel boka asipai tir chu lalina alole le ma chuan ama chuan thil thlen dan dik tak chu lo ria chua ve chu atum ta a lo nei tu hne na chuan irang ka chak zongbun le chu atak tak ani em ti in azota lo nei tu chuan o ni e zongbun hi chu rang ka chak ani e chi ero kha chu alim nge ni ti ka chiang ani ti in alo changa lanu chuan lere dor nei tu hne na chuan ani le i zongbun lai kha rang ka chak dik tak ani em
ti in azot vele ta a tlereu dor nei tu chuan o te reng mai chu za in achiang ani ti in mani in ring dok takin alo changa lanu chuan ole ani chuan in zumbun ve chu in ma do kana khan handa ro ule nakina tunge dik jok cheu ti chu kan lapuang do nani atita a tlereu dor nei tu le lo nei tu chuan an zumbun ken ve chu an ma chuan an da ta a an da fel man chau tia chuan savalian em mai hi lo hlokin dukana rangka chak zumbun pani chu arun lata a lo nei tu chuan kha sawa khana la dai nia ati chula tlereu dor nei tu po chuan kha sawa lak lo tak mai khan karang ka chak zumbun apu bau dai ni man ngal ro u alo ti ve twar boka lo nei tu chuan lalnu za khongai takin ran doctor ko wate kha sawa khongai thak tak mai khan zumbun kha ashoka alem chuan palani vai chuan tho chamin athimai donani chuwangin ashoka changin zumbun kha kan zai chua wa tangai ni alo ti vele a tlereu dor nei tu ro chuan sawanun na chungchang chu enga tan ma alo ngai velem lawa ani chuan arang ka chak zumbun chu acha nang ti mol chu alo lawani lalnu chuan sipai pakhat ne na chuan ran doctor chu rang taka ko ngal tura a shin nu in tlereu zuar du lam chu a han hoya nang sumdong tu engting nge helo nei tu nir thei em ne na hian rang ka chak thi lem chu ishal the chu iwan zual em vemule kaladam chunga engting nge hetiang diklau tak mai hi iti ngam chu atita a tlereu dor nei tu chuan a hlau thung ta em a in soifia na tu reng anei lawa lalung ne na chuan khongai takin ningai dam ro an ne na hian puizamin pek le ni kha ka penge nge yang ti kan ti ame ma se khongai takin min shem lo sha mang che ati ta mol maya lalu chuan engtin nge shem lawing ka chwa thiang che shem in nge turani sipai te u tanina khonghal ro u ati ta a tlereu dor nei tu chuan an man to hnu po chuan ngai dam aladi loma lo nei tu ne na po chuan alo buma wang chuan ngai dam sham turin angyen lom mai ni chutiang chu lal ro rel na bin dan chunga thil thlen dan chu alo ni a apa ne na chutiang thil ti a han chil ve nuwa chuan lal fanu chuan anu ne na chuan kanu voina khan engtin nge tlereu dor nei tu khan lo nei tu kha abumani ti hria chwa thei ti in azota a lanu chuan voina khan zawa in zungbun alim lai khan lo nei tu le tlereu dor nei tu kha engtin nge an lo kha ilo enem lo nei tu dang kha chuan rang ka chak zungbun kha kumtam tak poisa alo khol ve to changa ale ni in atan thil lu top khok ne ma che azumbun chau kha ngai to alawin sawanun na kha angai to chuka tlereu dor nei tu ero kha chuan zawa kha angai to chang reng lawa arang ka chak zumbun anei le theidan tur chau kha angai to ani chuwangin mani machial takani ti chiang takin aron tilanga mani machial tak chuan midang te bum she na po anni ngai lawani chuwang chuan kha tlereu dor nei tu khan lo nei tu kha abum nge ni ti ka she thiam ta ni atita a lal fanu chuan anu thil ngai to dan thatak mai le afin na te chu angai sangin anu chu achuang hle ni alaman darapo chuan anu pui eliza I rilu thatna le afin na te chu kumtam tak alausia than do tak mai ni ma che anu pui chu angai sangin achuang thar le ema lal fanu ne na chuan moite nangpo inu anga me rilu thale midang te sia thiam na le mangai na nga tak mi fin tak ini ve ni chuan mechik tiang te lo pu in thil mak tak ila ti ve do na ni ti in ashila alaman dara chu thil poi mo ti tura jen chua anga ya wangin chutia anti ti hok nuwa chuan athom no te in pek fel turin in chung lama chuan an lut ho le ta ni alaman dara chu lalfapa alama pindana chuan aluta
lalfapa alama chu mui takin ama khoma chuan alo chuwa alamandara chuan ka fapa du tak alam ila thinjim reng ti nem ni ti in a han zuta lalfapa alama chuan ai thinjim do lo ve ka pa ma se magic hi ka practice zel ani lo chuan engtin nge magic thiam tak ani theyang alo tia alamandara chuan alam ilo injir chakhle tu ni mu ole ka she thiam alum tu na chuan ka jin chua pho tanga ya ka lo le ve le magic e practice na tur pindan ka siam sa ton che ni a chu da chuan nung cha te le thil dang te em ma te boy lawin magic thil chu nang ma in ilo injir char the do na ni ti in ashil ta a apa in chu tia an soi ta ka chuan alama chu alo lomin alo phur hle ni alamandara chuan afapa alama chu mi pano pangmai angin lawlangai thin ma se thila lo chi kin alo she thiam ve to hle ni ti te asheta a chu wang chuan a magic thil ti thena hnar le atana thil poimo tak mai a magic eng adana hmana chuan ashwai ve ta ni chu eng chu bola a uma bola chuan alamandara chuan tiang hi juk che in chu tiang chu afapa alamalu chunga chuan a han ngat ta a chu vele chuan alama taksa pum pui mai chu thil eng te mai tle sep hian aron hwal vela alama chuan makati ema kapa he eng thil nge ni ti in azot wata alamandara chuan boya he thil hi katan chuan thil poimo top kho kani a he thil hi thil ti theina kani na hnar ber po ni bokani chuan tuna chang chuan he eng thil ti theina wang hian kan pa fa hian thunjom kan ni to a khoi hmuna po maila I o hi kalau she the zel do na ni chu wangin min mamo nai inei ni chuan min lo shil thin do ni a atita a chumin nuwa chuan azin na apoi mo ken turang ti anin pe fel nuwa chuan alamandara chu sakor chunga achuanga an pui fanau tinen chuan anin mangcha nu in lal ina chang chuan akal chuak ta ni lal lupo chuan thil pui mo tak mai ti tur ane wang chuan lal fanule lal fapa chu ni thi chung chu an mania lawin wai pui tur le law in engkol mai turin ashila ama chuan an chenom lal ram tinen in sum don to na tur thil pui mo tak mai sei hau tur an ne wangin a fanule a fapa the chu a boy pui manji don lavani chuti lai chuan ram nuaya puk lama ve thong chuan doi thiam nu chuan a doi thil te chu alo pe fel to a tuna chuan a man ruwa tur mishing chau amamo to ni chumi turadan chuan alamandaran amingai nat em athuru khleng puwa sha pui thei tu tur alamandar nai tu tak mi amamo a ama chuan lal fanu elai zaile alamandar te chuan fanule fapa an nei tu ni ti pu alo she ve chuang lawa lal fanule lal fapa chu alamandar ta na bi pui mo tak mai athuru khleng puwa sha pui thei tu mi anya wang chuan athil ti theina mang chuan lal fapa le lal fanu chu lalina chang chuan an che na hmuna chuan ashwai bauta ni lal fanule lal fapa chu doi thiam nu chuan adoi manga ai kai tlat to wang chuan doi thiam nu puk chunga an hanum po chuan law em na po an ne chuang lem lawani doi thiam nu chuan lal fanule lal fapa chu tu tinge an ni alasha lawa wangin ami shuai te chu no pangmai an lo ni ti a han sha chuan makati ema tu tinge ni ti in a han zota lal fanu chuan ke hi lal fanu alamanda e kani a chuan ani hi ka unau pa lal fapa alamani e ti in alo shila chuda cha chuan doi thiam nu chuan chung no pang pani te chu alamandara le elai zai ti fange ani ti shil ngai lovina alo she thiam ve ngala alom jilu ema ante na chuan ama chu tunge ani ti chu in puan atum reng lawa ole no pang ti u helai huna in local chu kalom hle mai he puk chunga hian kumtam tak kan nu fa hiang kan lo tang to a
kan chua zalen theina turin in champuina kan mamo don ani in pahni chinga atu emo chu zo hi lalina chuan vale le in ipa light kha min lo lak sak angai ani in chinga hian tu chu nge kalang cheu chuan magic thiam thil te nei in omem chumi chuan helai hmuna hian min lo pui angai don ani ti in a zoita a lalfa ba alama chuan keima magic chu ka thiam ani alo ti wata doi thiam nu chuan ole tha e nang chu helai hmuna hian ilo omanga ifarnu hi lalina chuan vakal thung ro che atita a lalfa no chuan kalngal mai chu a han thuma ma se chu ti la chuan durai chuan anu ne na chuan ma se ngoi ro lo kanu an laka I doi man hi isut phot ani lo chuan lalina avale thuna chuan ama hian diklo awmani ti an lo she chuang mai do na chin chuwang chuan isut phot angai ani ti in alo shila doi thiam nu po chuan thu om zinei tak isoi chua ve voi khatna ni e I ti thatle mai ti alo soin afanu thuron chu azom ve ta a lalfanu le lalfa palaka adoi man chu asur le tarini chuda chuan lalfanu alamandai le lalfa ba alama chu lo har chua kin doi thiam no hna chuan tu tingin ni chuan khoilan mun nge kanom na hi ti in anzo ta a doi thiam no chuan an hna chuan dor lo suin ipa zir lai hlui kani a ipa in helai hmuna hian min tan tirani atita a lalfa ba alama chuan kapa ina tan tir chemu ani chuan chan omlo chuan a tan tir mi a ching ka ring lavani thil engemoni ti swal ine ninge yang mo ti in alo zota doi thiam nu chuan o ani mayang chu ni pui thachika ka chan tir awangin ipa chu ka chunga a then rim ta ema chu wangin kumsom pani chung lai mai chu he buk chunga hian min tan thir ta ni atita a lalfa ba lama chuan chu tiang chui ti thei tak tak imni ni pui thachika chan tir dan chu ishe tak takamu ti in alo zor le wata doi thiam nu chuan o thei te reng mai ma che ipa hian nei char thil vel ti boi hi adu lo lu tuka chuwang chuan ka duang pu in thil ka ti thei lawani ti in alo shil le ta a lalfanu alamandai chuan doi thiam no chu jin hlel riau na alo nei deuh tlata engwangin nge I thu sei chu kan oi mo tang engwangin nge kan renang che alo ti a lalfa pa alama ero chuan doi thiam no thu sei engkim mai chu alo ring ngal em veka a unaw nu hna chuan ma che unaw nu kapa in ne char thil ti boi vel adu lo zia chu ke po in ka sia lom savabu kalo thak danglam sakawang ringo po khan ka chunga alom lo hle chin chu wangin do ta soi ka ring lavani alo ti ve tlata doi thiam no chuan lalfa ba alama chu amang changkai thei do na ni ti alo she thiama chu wang chuan a rilu chu ni nge chu atuma lalfa ba alama ni na chuan magic ti thiam ve alo ti in alo chota lalfa ba lama chuan o ka thiam alom nuam ka ti em bokani ti in alo changa doi thiam no chuan ani chuan ni pui thachika chantir dam bo ka zertir don che nia ma se chumi tura dan chuan nang ma min pui ma chak ve phot angai thungang atita a lalfa ba alama chuan ole te reng mai ka chan pui don che nia alo ti le ngal wata lalfanu alamandai chu lo inrol ve ngalin nilo tuna chuan chu tiang khel chu kan ti mai ri tura ni lawang kapa lo ho huna I chan chin hi kan lo shil ve phot don nia alo tia doi thiam nu chuan arwa manna chu atlol mayang ti chu alo hla ngal ema lalfanu alamandai ri lo po chu ne dan tur angai tuale ta a nilo ma se tuna kan ting hala ni lo chuan atlai mai do na chin nak tuk lai nitlak ma a thilengkim hi kan ti fel man lawani chuan kan nu fathum hian kum khuwa in vura hiang kan tang reng do do na ni chu tiang thil kan chunga thlen chu I du lawang ti ro lalfanu alamanda inu in midang te champui turin a zirtir thin chewani lom ni khongai takin min champui sham ro
ikran puina kan mamoni atita a lal papa alama chuan ni e unaw nu ani hian soi ti kani kanu po in midang te tran pui turin min silfau thina ni lom ni chu wangin anni hi tran pui turin min du nge nge in ka ring alo ti vele wata chutia a unaw pa in alo soi vele zel si wang chuan lal fanu alamandai ril ro po chu amin ve ta dewa chu chu she thiamin doi thiam no chuan ante na chuan ti dan tur chu a soi ta ngal wat wata he lunghi ikuta khan humin voi thum han nuaila ti chuan lal ina ilo ngal do na ni ipa eng dan huna chuan kalin chutami chu tlem te motola ithunanga ilo le ngal do nia ilo le do na po lunghi ikuta humin voi thumi han nuai lenga ti chuan helai mun hi ilo thleng le ngal mai do na ni khongai takin man ho the ang berin min lo ti sakang che atita a ti chuan doi thiam no in ti tura asilang chuan lal fanu alamandai chu lalina chuan alet le tani lal fanu alamandai in lalin han thlen chuan doi thiam no in thil ti tura asil chungchang chu anu ne na sia te re pho chai in asita a sipai ne na chuan khoyang e kanu ti ina han ta sipai chuan anu chuan meeting puimo tak mai ani me thu alo shila lal fanu alamandai chuan anu meeting ne lai han ti wa chu she hle ma che anu sia tir lawa thil lo ti ngot mai chu chalawin a she boxi jau rial na pindan kong kabula jilu buai taka lo umla chuan jau rial na pindan chunga changa lo nei tu papakhat lo chuak la chu amuta a chu pa chu tlere dor nei tu nen buaina an ne awanga la ro rial na pindana local to kha alo ni a alo kal chua pa chuan lal nu dam reng ro che ka chunga thana ti hi engtika ma ka thengil to ngai lawang karang ka chak chu ama wangin ka nei le ta ni hi aron ti mol mola athu sei han sha chuan lal fanu alamandai chuan anu in an ne na athil soi ma ni ma chial takte chuan midang te an bum thina ni ati chu angai twa chuak ta a chuta chuan anu ron lo ma che thil ti dan tur thadeu mai angai twa chuak ta ni ti chuan apa pintana chuan lutin apa ta na thil poimo tak mai eng chu botol chunga chuan lem te chu athun luta puklama chuan ale chui le tangalani puk chung a han thlen le vele chuan lal fanu alamandai chuan aunau pa chu ko in zoite in abengula chuan tuna hian ilu khana thut angin lem changang che atita a lal papa lama chuan ma che engati mo ti in alo jota lal fanu alamandai chuan ka suyang chuan ti tup mai ro alo ti le a doi thiam nu chuan lal fanu alamandai ne na chuan i botol ken khai i unaw pa khapela ti chuan ani in ti tura kalo shilok tuang khan ti ngal wat wat ro che hun kan nga to lovani atita a chuwele chuan lal papa alama chuan alu chuna ti mel takadom chungin analutuk ti in ache ta wak waka lal fanu alamandai chuan alam iluna le time ni ti in alo chota lal papa alama chuan o analutuk ani alo ti vele a lal fanu alamandai chuan doi thiam nu na chuan khongai in min che thiam sha mai ro ka unaw pa hi aluna chua kani hi tuna hian lal ina ka swai ho wat angai ani damdoi ai wat ani lo chuan re lo tia ni khoshilawin om ngal mai do na ni atita a doi thiam nu chuan ni lo chu tiang chu the lawang ati tur kha ati zo fel phot turani alam i unaw nu botol ken kha lak sakla ti chuan iti tur ka shilok chiang khan thing kha lang che ni khoshilawai om ma nge in man mo takin chu ti ngal wat ro alo ti tatlata chuta chia chuan lal fanu alamandai chuan doi thiam nu chu misual takani ti ashe thiam ta a ka unaw pa din hun chalo taka ding anga I mu to nu po in nang chuan nang ma chau ilai ngai twani I mai sia hle mai atita a doi thiam nu chuan lal fanu alamandai kuta lung chu lak sakin
tuna I unaw pa kha botol kha pe ngal wat ro atile ta a alamandai chuan nilo ka pe don lo chi alo ti ve tla ta alaman he na chuan alam lokal ro man hu takin ilan chuak nga lang henu hiang kan hne na do da suyani atia ti chuan alamanen chuan man hu takin puk chunga chang chuan an tlan chuang don ta ni chumin nuwa chuan doi thiam nu magic bel chu lo tlu in bela tui chu alo chuak ta a chu vele chuan doi thiam nu le afanu te pahne chu vur an ta na hmuna chang chuan an lo zalen ta a an lom em a doi thiam nu chuan alamandara eng chu ane lawani chuan alamandara chuan ala sheng betle mai dona ni ti shethiamin ane nge dan tur kong angai twa zui le tanghalani atumange chuan doi thiam nu chuan lalfanu alamandai ko ta changin bur chu alak le sakta a chu vele chuan lalfanu alamandai chuan a unaw pa lama chu avin alam botol kha la de nia o khongai takin ti dan tur hangai twa te atia alama chuan ti dan tur ka shebik lawani unaw nu ma che kapa ka kau thei mai the ni atia ti chuan apa chu avin kapa I champuina kan mamoni ti in a han chamta a apa chuan aum na hmuna changin alama o chu alo sheve ta a ti chuan afa te chu champui nga in an umani ti lo she thiam halin man mu takin aron tlan le ta halani doi thiam nu chuan a magic mangbok chuan lal in bulvel zunga chuan na sat takin thli a tle tir ta a lalfanu alamandai le lalfapa alama po chu an lo tal buayin an lo mang ang to em a lalnu po chu thil thalo a thlengani ti shethiamin rang takin ponlama chuan aron tlan chuak ve ngala ma se thle chu anasat em awang chuan ani po chuan afa te chu awa pui thei mai bik lawani chutila chuan alamandara po chu lal in chu lo thleng ve in anu pui bula chuan aron kala lalnu elai chuan engthil nge thleng hi kawan she thiam lo ve ti in alo chuta alamandara chuan doi thiam nu khan na athukani anne na kalwa tangai ani lo chuan thilpoi jok athleng man palang atia ti chuan man mo takin doi thiam nu puklama chuan akal zui le tanghalani doi thiam nu chuan lalfanu alamandai hne na changa alak sak botol chu kingin amijik vela chuan leilu alo tum me ka chuti lai tak chuan alamandara chuan chulai hmun chu alo thleng ve man chi a athil le tur chu lo dangin aku chuan alo do ta a doi thiam nu thil tum thalo tak mai chu adang man ta hlawani alamandara chuan doi thiam nu na chuan nang hi isual mai khovel ve tlak pu inelawani chuwang chuan tuma inti nata inti boy thei to lo na turin mun hlataka kada bodon chewani atita a afanu te chu tlan chiat an lo tuma ma chela nu chu chulai huna chuan lo thleng veli in ani chuan durai ti unaw chu alo danga ti chuan alamandara chuan doi thiam nu le afanu te pahne chu midang te anti nata mi ta na har satna an siam thei to mia lo na turin mun hlataka ada bo ta ni chumnuwa chuan an chungkwa chuan anin mukhom ta a an fanule an fapa doi thiam te laka changa an lo himawang chuan lalnu le lalchu an lom ema an chungkwa chuan lalina chuan le in mi puite chuan hlim takin an lo loma chumi china chuan an chungkwa chu tu man an ti boy le to ngai lawa lal chung kongil nei le an lal ram mi puite mangai em tu ni chunjom zelin an dam chung hon chu lim takin an mang ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka sui le e tuna chuan pathian thu thiang lim ilo ngai thlang u korin thon khat bung som na chang som thum pakhat na thu hi kan chia range chuti chuan in ei po in po in tia pia nga po pathian jo puina tur hli rin tiro u pathian ta kan ni a I chuang croza thisina atlantu alei to ti kan yangin min nei tu duanga kan non kan man hi kan ti tur ani a
kan ti en ki ma pathian mangai na ril ro pu chungin ama ro puinan itizel thinang u